Pasaltha Hrangthangpuia then 42na Ziaktu MS Rote Riangvawn Hraichawi A dik a dawk pawh thlu lova i thil tih man chu i hmu dawn khawp a ni. Ngawi reng khan kal mai mai teh. Tih pah chuan Kawla chuan Laldomanga chu a nam kat nawk a. Ngawhngawl chhuin awmzia nei dawn lo tih a hre chiang hle ni tur a ni. Laldomanga pawh engmah sawi tawh lo chuan pai khat khat chungin pawn lamah chuan a chhuak dawr dawr a. A nupui leh fanute pathum pawh inkuah chawi chawi chunga an pa chu zui ve bawkin inkangin hlap ri hlup hlup karah chuan pawn lamah an innawr chhuak ta. Chutia Kawla te hovin Laldomanga leh nupui fanaute Pawn lam an rawn chhuahpui fel deuh chiah tih chuan Hrangthangpuia te ho pawh Laltualah chuan an rawn thleng ve chiah a. Khawpui ri dur dur leh kawl phe zawr zawr kara meipui inhlap ri hlup hlup thawm chu ngaihthlak nuam a ni mawlh lo va. Ngaihngam taka awmna chi ni lo tih chu mi a ber tan pawh hai rual a ni lo. Inkang avang chuan khawlai chu chhunlai ang maina eng ut mai a. Chutih karah a ti rapthlak tur tawk lekin na tuar ṭe thawm leh mangang au rawl hriat tur chu a awm deuh reng a. Naupang thlabar mangang ṭap thawm phei chu hmun tinah hriat tur a awm a ni. Chu zan zet chu siakring hote tan chuan zan lungchhiat thlak, hringchan khawvela an theihnghilh ngai tawh lo tur a ni tih a chiang khawp mai. A rapthlak tak zet a ni. Ekhai, kha kan lal hnai sai lo pa chu in rawn hruai chhuak ta maw? Thudik hriat chian hmasak tum lova, mahni unaute nih vanga thutlukna siam ngawt pawizia chu a hre dawn alawm. A tul a nih leh a lu pawh kan laksak mai ang chu. Hrangthangpuia chuan han ti lung lungin. E, thiana, a tul a nih chuan ka hreh hauh lo a ni aw. Kan vangkhua thai darh vek tuma chet thawh tumtute lakah hian Zahngaihna lantir hi a tulna ka hre lo, tiin Kawla chuan a lo chhang a. Chutiang bawkin Vunglai leh hote pawh an hnan tlin zak zak khawp mai. Inkang eng ut hnuaiah chuan an hmu piang mai chu Laltua lam hawiin an nawr nawk nawk mai a. Hliampui tuar damchhuah beisei awm lo tur an ngaihte chu an dah tha hmiah hmiah mai. Chutih laiin khualah chu rawn thawk mup mup tawh mai a. Tih mai mai a tum lo hle in a lang. Ruahpui vanawn a sur vak lovang tih pawh hriat va ni suh. Khawpui ri leh kawl phe chu thu hran ni se, thli thaw vuk vuk reng mai bawk si a. Zopui mihrang valte tan pawh ruaina nan buai hma ngei a, an buaina chu chin fel a nih vat loh zawngin an duai rei hun an hmang thei ni tih an chiang a, an hmanhmawh tlang khawp mai. Umm, naute u, kan hetih takah chuan rang taka kan chet a ngai. Keini lam hi thi leh hliam kan awm em? Pasal tha sawi leh reng ho khan lo enfiah teh u. Tin, thenkhatin nunau tlan dar te kha helamah hian rawn khawm ula. Kan chet vat vat loh zawngin kan buai lutuk ang e. Val upa Denga chuan han ti lauh lauhin sawi leh renga pawh an naute Sawmrual vel nen chuan thi leh hliam an awm em tih chu an lo in en kual a. Banga leh Thatvunga te ho pawhin nunau tlandar te chu Laltua lamah lo khalh khawmin an beisei lo lutuk maia chutiang thil an tawn thut takah chuan Laldomanga sawi mai tur hre lo leh hrilhhai chu a hawi kual rulh rulh ringawt mai. Chhantu chu beisei viau mahse Tumah chhantu hmel an awm si lo. A khaw kang duai duai leh ruang let pheng phung baka nunau mang ang thlabar thawm bak hriat tur a awm lo va. Luhka sangah chuan ngawi renga dingin eng emaw chen hnuah chuan Valupa Denga chuan, Khaile, naute u, kan zo fel khat em? Kan inpeih chuan kan insaseng vat a ngai dawn a ni. Keini lam chu enge kan an? An tih chuan. A, Padeng, keini lam chu kan tha tlang e. Hliamte naute chu an nei ve nik nek hlawm a, nun chan em erawh kan awm lo ve, tiin Sawia chuan a lo chhang a. E, a va lawmawm em? Khuanu zahngaihna kan chang a nih chu. Chuti nih chuan inraltha te lu theuh khan la ula. He lam chu Pasaltha Thangpuia te hovin rem an tih dan ang angin kan lo ching fel mai ang. Deng an an tih leh lauh lauh chuan tlangval ho pawh che sang sangin an ral thah lu te chu an la ta nghauh nghauh mai a. Anmahni beitute zinga an val upa berin Pasaltha Thangpuia te hovin tia Thangpuia hming an lam rik takah chuan Laltuala awmkhawm khawtlang mipuite chu an phu zawk hlawm a. Anmahni rawn beitute hi Zopui Pasaltha Thangpuia te an ni tih sawi nawn a ngai hauh lo mai. Laldomanga pawh a meng kawk kawk mai a. A lo ral hriat thin Zopui Pasaltha rorum a ruk a phil a tum te ngei mai chuan anmahni zawk chu chin lem nei lovin an rawn lip se vek mai si a. A hnunga kawl hnam sei ruang mai hum chunga amah lo chhuk melh runtu chu Thangpuia ngei chu ni ngem? Nge nia a tira rawn luh chhuahtu zawk kha? Tih te chu ngaihtuah rauh rauh a. Chutih rualin Laldomanga fanute pathum chuan ngam leh ngam lovin anmahni rawn beitu pasaltha te chu an lo en hrek hrek a. An bul lawka palian hrawl hruk mai le kawl hnam hum run chunga ding run mai chu an ṭih hle mai. Mei eng thlarah pawh chuan a hmai tlangin vuah fuh tak mai chu chiang takin a lang a. A ṭhiante ho zingah pawh a lang sar vah mai si nen. Anmahni beitute ngei pawh ni mah se, chutiang khawpa mi piang danglam chu en nawn lo a harsa khawp mai. Nakin deuhah chuan Valupa Denga chuan, Umm, khai le, nang Lalsuaksualpa, ka thusawi hi uluk takin ngaithla la, I thutlukna dik tak chu min hrilh ang che. Laldomanga thip zeta melh pah chuan an ti a. Laldomanga pawh lo bu vei nghut nghutin, Tei reng mai, pasal tha, a lo ti tham tuak a. Aw, a tha. Tunah hian nang lei chhungte nunna hi kan kutah awm tih chu i hriat ka ring a. Nunna ngei thlan dawn, hringchan khawvela kir leh ngai tawh lo tura pialrah lama kai. Chu chu i duhthlan na ni. Eng emaw a ngawh ngawl ka chu e i ti nih vaih zawngin i huat em em Lalzaliana pasal tha te hian nang lei chhungte bakah i khua ngei pawh hi Seifa te lenna tlanga khawsa ve ngai tawh lo turin kan siam ang cheu. Valupa Denga chuan an ti rum al mai a. Laldomanga leh a nupui fanaute pawh chuan lei lam bih ran chungin an lo ngaithla ve kar mai. Chutah Valupa Denga bawk chuan, I nun tlan nan eng emaw tak chui ti ngai dawn a ni. Neidawn lal khar chhina khan khatiang khan mi rawn ti hmasa lo se chuan hetiang thil hi a thleng lo tur a nia. Nangni ho lah chuan in unaupa nih vang ngawtin a dik a dawk pawh thlu lovin in lo natpui ve em em ringawt mai a. A tir atang khan thil awmzia chhui chiang ni ula chu tiang remrum hi kan ni lo tur a nia. Amaherawh chu tunah chuan pheng phekua tlai zo ta. Kan nih nih kan ni tawh mai ang chu. A let chu ti hian in tuar ta chu nia. Enge kan sawi leh chuan ang le? Tunah chuan i nun tlan nan i neih ro hlu te rawn la rawh. Hetiang rilru in pu chung pawh hian Kan Lalpa chuan Lal chhungkua leh nunau chungah chuan zah ngai turin min hrilh ṭawk ṭawk a. Mahse kan thui hnial a nih vaih zawngin hnar hnuaiah phatna bo lo a nia. An ti leh khawl mai zawng. Chu a thusawi zet chuan Laldomanga ngeng chu a chhun hle ni tur a ni. A chil lem khalh khalh chung hian a kun ran mai a. Ngawhngawl chuan a chi ni lo tih lah mi a ber tan lo chuan a chiang tawk viau mai si. A tirah thil a lo ngaihtuah chiang hmasa lo chu pawi a ti vawng vawng tawh mai ni. Taia pa, kan nih nih kan ni zo tawh a, tunah chuan enge sawi theih kan neih tawh a, khawngaihin kan neih ang ang chu pe la min chhuahsan teh se. Laldomanga nupui chuan lo ti sai dar darin a fanute pathum pawh chuan nu ber thusawi chu an tawmpui hle ni tur a ni. Pa ber chuan en thap mai. A fapa te pathum lah Zawlbuk inbeihnaah khan an tlu fai vek ni maw? An reh hmak mai si a. Domanga tan chuan tih ngaihna vang tak zet a ni. Eheu, kan val upa thusawi chu i pawm chiah lo nge ni? Khate ngawih vung vung mai ni. I neih rohlu te kan kut a hlan ai chuan pialral kai thlang zawk tihna a ni ang maw? Domanga chhuk melh run chung chuan Kawla chuan an ti leh hmuk mai a. Hun tha kan pek tawh hnu hman a, a duh dan dan a kal a tum a nih chuan chingfel nghal lo lo mai ang u, Hrangthangpuia chuan a lo ti thum ve dut a. I hria maw chu? Invo nasa tliah mai mai a ngai nge? Lal hnai sai lo pa, heng ka naute hian an tawng tawh chu an ti mai mai lo a ni aw. A tul a nih chuan i lu lakin hreh dawn hauh lo va. Chutiang a thleng a nih chuan kei chuan ka dang dawn reng reng lo. Valupa dengan an tih leh charh charh takah chuan eng ber nge ngaihtuah tih pawh hriat loh hian Laldomanga chu a phu zuk mai. E, aw aw aw, ka hrethiam e pasal tha teu. In lakah hian kan tlawm tak meuh meuh a ni. Khawngaih in zah ngai hram teu khai. Tun chinah chuan in lam hawiin hriam kan lek tawh ngai hauh lovang. Chu chu ka tiam a cheu. Han ti zung zungin. Umm, chuti nih chuan tunah i rohlu te chu va la rawh le. Eng emaw vang mai maia min chelh khawtlai tum a nih zawngin nuam i sa lo khawp ang aw. Vung laiin a lo tih leh takah chuan Laldomanga pawhin ngawhngawl chhuahna chi ni lo tih chu a chiang bawk a, rang takin inchhung lamah chuan a tlan lut a. Thu la an dah an ro neih ang ang te chu rawn chawi chhuakin, Nia, khati mai tur kha a ni. Kan thu hnial ni la chuan i he lovin pial ral i kai khawp ang le. Tih pah chuan Kawla chuan Domanga thu rawn chawi chhuah chu a lo lak sak a. Thul chuan hawngin Thival leh thi hna eng emaw zat bakah Thifen leh chalbawk dar tuang hnih zet mai a lo awm a. E khai, i lo hetih vang a nih hi, i lo huaisen ve em em ni? Umm, a tha e. Nang lei chhungte tlanna tawk chu nih mai hi. Amaherawh chu i dar bel bakah i fei lei silai te thlengah kan lak vek a ngai dawn a. Chu chuan khawtlang mipuite hi i tlan ve thung ang. I serual erawh chu kan kawisak lo ang che. Kawla chuan lo ti leh bul bulin Hrangthangpuia leh Vunglaia chu an kiai khum zauh a. Chutih laiin Zingthifim chuan in kang a chhem vial tup tup karah chuan Kawl a phe zawr zawr mai. Khawpui ri lah chu a kal ri ruih ruih reng bawk si a. An boruak tawn mek chu a rap thlak ru riau mai. Khawtlang mipui Laltualan khalhkhawm te bakah Laldomanga leh a nupui fanau te tan chuan Ka man thlah ve ngamna chi zia zang ni hek lo le. Engmah sawi lo chuan an sai ru dar dar ringawt mai a. Umm, naute u, kan inpeih khat chuan tihian kan lal hnai sai lo a te ro hi kan insem ang a. Tichuan khawm theih ang ang kha kan khawm bawk ang a. Kan ral thah lu te nen leilung lan hma ngeia he khua hi kan chhuahsan a ngai. Lal tana kan dah hran tih loh, in ral lak apiang kha chu in ta tur a ni. Hei, hun hian min nghak eih si lo va, a rang theng bera kan chet loh zawngin kan buai zawlel thei a nia. Val upa deng an an tih leh lauh lauh chuan tlangval ho chu phur leh hmanhmawh tak chuan an che a. Hrangthangpuia te ho pawhin Laldomanga ro te chu an kawl zalah chuan an lo in ah sem a. Khawm thei ang zawng zawng te khawm tur leh an ral thah lu te laksak turin luhka sang atang chuan an chhuk ve ta. Chutianga midang an buai nek nek chhung chuan Valupa Denga chuan Laltuala mipui pungkhawm te hnenah chuan thil awmzia chu a lo sawi dap dap a. Siak ring khawtlang mipui te u, ka thusawi hi ngun takin lo ngaithlang che u. Hetia Zopui Lalzaliana pasal tha ten inkhua ka rawn bei hi a awmzia hre lo tan chuan hriatthiam a har hle awm e. Thil awmzia dik tak chu hei hi ni. He thila a meizang hlaptu chu Neidawn Lal Kharchhina a ni a. Ani khan mihring kan nihna pawh engah mah ngai lovin ramsa tluk lekah min ngai ni tur a ni. A theihna leh a chakna hmanga kan buzawl kha thaidar a tum mai piah lamah a chhiah khuaah min siam tumin a pasal tha rual te rawn tir a. Mahse kan pasal tha Thangpuia leh a thiante hian anni ho chu lo tuk zalin an buzawl thlengin kan luh chhuah ta zawk a ni. Chu thu tlang hran hran a cheng an sangawi zawnpui ten an hriat tikah chuan a dik a dawk pawh thlu lovin an natpui hle dawn tih pawh kan chiang a. Chutiang ang chiah chuan nangni pawh in Lalpa chuan thu chiang engmah zawn hmasa lovin in unau neihdawn hote phuba lak nan rawl ralin kan khua chu a rawn bei ta. Pawi erawh chuan tawk hman lo a ni. Chutiang te ni vang chuan tiang hi kan thleng ta rem rum a nih hi. He thilah hian Zopui khua te hi min dem hauh su. In za hian salah kan kaih loh cheu pawhin kan that fai leng thei cheu a. Chutiang a thleng lo chu in van nei a ni, tiin an run chhan chu chiang kek kawkin an sawi charh charh a. Chutia Valupa deng an thil awmzia an sawi takah chuan nu leh pa leh pa upa lam te chuan thil thlen dan chu an chiang ta kuar mai. An tlangval te leh pa valai rual bakah rawl thar duhawm tak tak ruang let phung mai te chuan en in heng zawng zawng hi an lal leh upa ten thil awmzia chiang taka an ngaihtuah hmasak loh vanga thleng a ni tih an ngaihtuah. Pawi an ti tak zet mai. Mahse chu chuan awmzia nei tawh si lo. Lal leh upa te dem vak lah chuan awmzia nei chuang si lo va. Sebo hnuase kawngkhar ang lek chauh a ni ta. Tunah chuan pheng phekhuan tlai ta a ni. An dam chhung hunah pawi an tih ber a ni kumkhua tawng le. Tih tur tul ang te an tih zawh chuan. Ka pa deng, tunah chuan kan inching fel khat e. Kal kan siam thei tawh mai lawm ni? Vung laiin an tih chuan, E, naute u, chuti nih chuan kal dawn ang aw. Thi leh hliamna lutuk kan awm lo bawk a. Tikhan pasal tha Thangpuia te ho khan hma hruai se. Muang marin kal kan siam mai dawn nia. Valupa denga chuan an ti lauh lauhin Hrangthangpuia chu an au that a. Sawia, kan inpeih tawh chuan kal mai ang aw. Tia kawtchhuah lam pan chuan inher vutin Sawia leh a naute ho pawh chuan an zui ve nghal a. Vunglai leh Kawla te ho pawh chuan zui ve nghalin anmahni beitute mah ni se, a tu hi nge Zopui pasaltha huaisen Thangpuia chu ni ta ang? Tia Siakring khawtlang mipui Laltuala awm ten ringfan iak iak an lo thlir mek lai a, an lo rin lawk ang ngei a palian hmel tha vuah mai kawtchhuah lam pana kal nul nul chu amah pasaltha Thangpuia ngei tiin an hriat meuh chuan an thlir zui dauh dauh mai ni. Laldomanga pawhin sawi leh chuan tur a hre lo. A ngam loh Zopui pasaltha rualte kal liam tur chu Enge ngaihtuah tih pawh hriat loh hian in kang in hlap ri hlup hlup kar atang chuan a en ve vawng vawng mai a. Engin nge mawlh tih pawh hriat lova hmanhmawh ang reng taka kal kha ni bawk a. Hrangthangpuia te ho chuan kawtchhuah lungdawh chu thleng pheiin, A khai, Ku Thangpui, hmaih kan nei tlat a kan hriat chu, Khawchhung lam melh vung vung pah hian Sawia chuan an ti a. Eng thil nge ni ta, ka nau? Hrangthangpuian an tih vut chuan, A, eng lo nia, Zawlbu kha kan hal miah lo mai a. Hal ve reng reng ila tha tur a nia. Zah kan ngai lutuk mah mah a ni. Anni phei chuan kan chhiat vek pawh pawi ti lovin min ben tum a nia. Hun han nei hman ngat se zawng kan nuam sa lo teng chu. Sawia chuan an ti nang nang a. E, a ni maw? Amaherawh chu ka nau. Tuna kan chet thawhna zawng pawh kha a tawk viau a ni. Kan ralte mah ni se kan unau kan chipui te an ni a. Rawng taka chet ai chuan zahngaihna tlem tal lantir hi a tha zawk ngai e. Chu chuan midangte nunah thu sawi ril fo zawk thin a. An vangkhua din thar leh tur chuan hun an mamawh hle tawng. Hrangthangpui chuan a lo ti charh charh mai a. Chutia a rin loh dan daih maia Hrangthangpuian an chhan takah chuan Sawia pawh chuan sawi leh mai tur pawh hre lovin Hrangthangpuia chu melh zauh zauh mai a. A hun a buluk zet mai leh rorum tak ni si hi zahngaihna ngah tak mai leh thil dawn thui tak a ni leh lawi si a. Chuta tang chuan a hma ai nasain a u Hrangthangpuia chu a ngaihsan a zual tak zet a ni. Umm, nang zet thi zawng. I zia hi hriatthiam theih pawh ni dawn lo a nih hi a. Seifa te tana mi hlu leh thangthar te chena entawn tur hnutchhiah tura me lungphuntu ropui tak ila ni dawn a ni. A ti ru rauh rauh tawh mai a. Chutianga eng emaw sawi an lo ti ti bal bal lai chuan Kawla leh Vunglaia te ho pawh rawn thlengin. Kan panga dam tlang a niang maw? Kan chak pur pur em ai. Kawla chuan a rawn ti lung lung a. Kan thleng fel ve chauh a ni. Thawk pawh kan la la hman em hleinem le. Hei, in rawn thleng chawm ve nghal mai chu nia. Tiin Hrangthangpuia chuan a lo chhang a. Umm, anih chuan chawl muang lovin kal mai ang u hmiang. Kawla chuan han ti leh khutin. Aw le, hotupa, nang berin i tih te chuan ni mai ang hmiang. Tiin Hrangthangpuia chu an tho vei vut a. A naute ho chu an lo then tha mai. Kawl a ngaihdan ni leh si lo chu a hmui zum put put hian an hawi kualin an thianpa hi pau cham viau mahse a phawk a chhuah tawh hi chuan kawl a meuh pawh hian chhan let ngaihna vak hi a hre lo a ni deuh ber mai e. Ngawi teh hotupa, reilo te tal chu mawng kan la hung thei lo em ni? Hnungah Valupa denga te an la awm a, khaw lam pan tur tih vanga a lian ber ta khawih sak ang hrim a phur sur tur pawh ni lo. Zawiin kan kal ang a, kan vangkhua chu kan thleng em em ang. Min hmuak tun awm e tih pawh ni hlei lo. Vung laia chuan a lo ti ve leh khauh mai sia. Thatvunga leh Renga nuihza chu an phuh huk mai. Nuihza insum tih hriat tak hian an naute ho pawh an lo uk that that a. Kawl erawh chu sawi tur hre lovin a lu thak lo pui chuan hiat a. A, nakinah hian ruain min nan hrep ang tih pawh hlauhawm a, han ti bah deuh nakin. Ekhai, khati tiat tawh khan ruah chu i hlau viau tihna a ni maw? Ruain ban a nei hleinem hotupa. Nui suk chung hian Hrangthangpuia chuan a lo ti leh a. Kawl a run lutuk chuan Hrangthangpuia bulah mawng an hun sut sut pah hian, Thangbalung i lo tawng theih zek hi mawle, han ti deuh nghutin an vai mai chuan an nui ta ham ham a. Kar lovah Valupa Denga leh tlangval pali panga vel chu thaw hluam hluam chung hian an lo lang ve ta. Naute u, mi lo nghak rei tawh em? Valupa Denga chuan han ti hlutin, Rei lo ve, ka pa Deng. Hei, hotupa kawl ke te ho pawh a rawn lang ve deuh chauh a ni. Hrangthangpuia chuan a lo la ti cheu mai a. Kawl erawh chu lei lam hawi hmak pah hian an rum nghat a. Ekhai, chuti maw? Ani chuan zawiin kal kan siam mai dawn em ni? Ruah sur hmain khawi emaw chuan meichher tur kan lak a ngai ang. Hei, kar lovah leilung pawl ang mai turah ka ngai a. Kik van chunga Valupa deng an an tih leh takah chuan Niang hmiang tia tho sang sangin Hrangthangpuia hmahruaina hnuaiah chuan an vangkhaw zopui lam pan chuan kal an siam leh ta duah duah a. Chutih mek lai chuan Sabual pasaltha rual thahnem takte chuan An unau Neihdawn hote phuba lak ngei tumin a siruk la tak meuh hian Zopui khua chu an pan ve mup mup mai a. An hotupa Pasaltha Luangan hma hruaiin a phur sur sur khawp mai. Zopui khua ten phing chil dan tur te chu an chawlhna piang maiah chuan a naute bulah han sep rawtuiin a hlim har har hle mai a. Umm, naute u, Zanin tih loh zan khat vel karah kan thang leh nih chuan kan tum ram pawh kan hnaih hle tawng le. Hei, kan khua lah hian min bum ro a tum riau mai leh nghal a. Eng emaw chen chaw lovin kan kal ngat ngat phawt ang a, hun remchang hmasa berah riahbu kan sual dawn nia. Kan zopui bak thak ho mai mai chu muang leiin lo awm dawr dawr phawt teh se. Tunah chuan zangkhua bungbu ve dawn ta lawm le. Kan unaute chunga kut an lek man chu an hmu dawn khawp a ni. A hnuk hnai thei ang ber zelah kan kal ang a, dam takin kan inchhir thleng turah ngai ang. Kan tih tur kan tih zawh meuh chuan ral lak sum in lak apiang te kha in ta nih dawn bakah sal in kawi haw teuh bawk ang a, Lusei tlang tinah in sak hming chu a thang hat tawh mai ang. Pasal tha berin an tih leh charh charh chuan A naute ho pawhin an hotupa thusawi chu an pawmpui a ni tih hriat tak hian nui var var chung hian an lo buk chilh nghat nghat a. A Paluang, Zopui khua chuan pasal tha huaisen tak an nen tih kha mawle. Tunge maw hming an sawi kha? Han sawi mai kan tum a, kan sawi mai thei loh chu. Pakhat chuan a lo ti khauh mai a. Midangte chuan chu pa chu an en thap mai. Ekhai, Nava! Zopui phiangsen ho hian pasaltha huaisen tak an neih awm reng ka hre lo. An pasaltha an innghahna ber Hrangthanga leh Phunglawi la Hmana hmanah pialral an kai tawh a, tuna an pasaltha neih te lah chu pasaltha uai thla lam tawh Vawmkapa leh Zikliana bak an ni hlei lawng e. Sabual lal Dengrikhuma pasaltha te chet thawhna kham thei tur khawpa kawl hrawng leh rorum chu an awm lovang, tiin pasaltha Luanga chuan a vai bel chu an pak ling vut vut a. Ngawite Paluang! Pasaltha Thangpui leh thianten tih fo hi Zopui pasaltha ten ni lawm ni? Pakhat chuan a lo ti ve leh khauh mai a. A vaibel khu hak bawrh bawrh chung chuan chu pa chu thip zet hian an melh a. Ngawi teh Nava, chu pasaltha hming avang chuan i zam ta deuh tihna em ni? Han ti ram hmakin an pasaltha te zingah pawh luang a tih lova an innghahna ber le. Huaisen rum rut mai tia an sawi thin. A hmingah pawh Thangkawla ti ngatan koh thin chu a ter ta at mai. E e e, nau chahai. A enga tia chutiang thu hlir mai chu in an chhak chhuah le. A dawl zawnga kam thlain chin fo dawn ai chuan Zopui tlang chu kai ve lo mai ta che. Nge nia helai hmun atang hian pialral kai nghal i duh zawk. A thu hrimah eng mi pawh ni rawh sek sek. Nunna pahnih nei mihring tum an awm lo ve. Thangpui leh pui lo a lam ka thlu lo. Hnena kan chan dawn phawt chuan a hleh pawhin kan inhlep ral raih mai ang chu. A rawn ti teng chhak mai a. An hotute zingah pawh huaisen ber an ngaih leh a buluk ber maina chutia ka man thlah takah chuan Tumah tawng ngam awm tawh hek lo. Leilam melh chuan an kun thap tawh mai a. Umm, engpawh ni se naute u. Kan chawl rei khat ta e. Muangchangin kal kan siam leh tawh dawn em ni? Kan piang a pui chhungah tal sawn riahbu kan khuar hman takin. Tia Valupain kal an rawt leh takah chuan an boruak tawn mek pawh chu duh tawkin hma lam pan chuan kal zai an rel leh ta a. Chutiang bawkin Zopui mihrang valte pawh nun chan leh hliamna em em an awm lo bawk a, an kal chak khawp mai. Thing changvar a nih meuh chuan Siakring khawram valh chin chu an pel tawh a. Amaherawh chu an hlauhthawn ruk ang ngeiin an hmazawn ngawpui chhung an dai lut fel deuh chiah tih chuan ruah mal lian zet zet mai hi rawn tla tan a. Ekhai, naute u, kan muang deuh hret chu a ni. Ruain min tlak chilh ta tlat mai. Titeu, kan piah tlang zawlah sawn a sur tak tak hmain tawmhulna tur kan khawr ṭit ṭet lo zawngin a vawt lutuk ang e. Valupa deng an an tih chuan hmanhmawh takin an awmna ngawpui tlang zawl lam pan chuan an duk phei pur pur mai a. Tlang zawl an thlen phei chuan ruah pawh a tam ang reng viau tawh mai. Mahse, an awmna ngawpui chhung chu a chhah that em avangin ruah chuan chutin a la far tlang lo mai pawh a. A tur mai pawh chu tirh ngai lovin tawmhulna tur buk buaipui chuan an che nghal sang sang a. Thenkhatin meipui tur te lo buaipuiin buk chung tur lo buaipui tawk an awm a. An thahnem bawk a, kar lovah an tawmhulna tur khawp chu khawr pumin buk chhungah chuan an thu ther fuk mai a. Ruah mai pawh duh tawk lovin thli chu a tleh zui leh nghal nen, ngaw chhung a awm tih takah thliin thing a chhem ri leh thing zar an auh tuar tuar thawm te chu thli hlau mi deuh tan chuan ngaihthlak a nuam lo khawp ang le. A thum hian a thum hem hem tawh mai a. Khawpui lah chu ri kal ruih ruihin trek a tla dum dum mai bawk sia. Thenkhat phei chuan hawi zawk zawk tawh mai. Eng emaw chen hnuah pawh thli leh ruah chuan ban zai rel a tum hauh lo mai a. Chu chuan boruak a ti vawt viau mai si. An tumah hlawhtling viau mahse, an hun tawn mek chu thil nuam a ni mawlh lo va. Mahse chutiang avang erawh chuan tumah hreawm ti hmel an awm chuang lo. An chan tawk a khua relah chuan an lung a awi tlang hle ni tur a ni. Van chung nula rual ten dimdawiin a tel hauh lo va, khawilai luipui tui ngen chawia an leih buak teh reng ni tih mai tur khawpa var ṭian thleng rak an sur takah chuan thli leh ruah pawhin ban zai an rel ta. Chutia thli leh ruain duh tawk zai an rel takah chuan chumi tuk dam taka khaw eng hmu leh thei an awm avanga khuanu laka an lawmthu sawina ni awm fahran hian. Kil tin maiah chuan sava chiar nak nak thawm hriat tur a awm a. Hmun thenkhatah phei chuan an awmna ruam khawk raih raih khawpin sakhi huk pam pam mai. Hahuk chhungkua te pawh insum karna nei insum karna awm map lovin an hual reuh chuah chuah mai a. Zopui mihrang rual te chu chin khat eih pawh chhing lo mah se, an vangkhua chu an la thlen miau lo avangin chawl muang hman an ni si lo. Hmanhmawh taka tukthuan chu an rel zung zungin An inpeih fel chuan tukthuan an bar ta sawk sawk a. An bar zawh chuan puar delh nan vaibel zuk te an siamin vaibel bank khat an zuk zawh chuan an vangkhaw zopui lam panin kal an siam leh ta. Chutiang bawkin Sabual pasal tha rual te pawhin an awmna ngawpui duk ruih mai atang chuan an hma zawn hmarchhak lam hawia tlang dung inkhawh kham ruih lam chu chumi tuk zing hma takah chuan an pan ve mawp mawp a. An tum ram an la thlen miau lo avang leh hlawhchham a kir leh chu an tum loh bur avangin kawng laka tawpsan leh mai chu an tum lo a ni. Hma lam pan chuan an kal bu tlut tlut mai a. An awm loh hlana an bu zawl thai darh vek tumtu Sabual mihrangte nen hian Zopui mihrangte hi an intawng lovang tih a sawi theih ta lo. An intawng a nih vaih zawngin thu thain hmun a chang dawn lo tih chu a chiang si a. Dimdawina leh lainatna tel hauh lovin heng mihrang valte hi an inchang el tum sah leh miah miah dawn chu ni si a. Engtin tak chuan awm zel ang maw? Nge nia heng sabual pasal tha rual te hian Zopui khua hi Seifa te lenna tlanga awm ve ngai tawh lo turin an phum bo hmak zawk dawn em ni? Chu zawng hunin a hrilh ang chu. Awle, khati zawng kha hemi then atana kan dah theih chu a lo ni leh ta a. A ngaihnawm thin khawp mai. A hma khan kan sawi tawh a, mim tuk thla tih te, Thla zing han tih te, khang kha kan hmar unaute thla bi chhiar dan a ni a. Mimku thla tih tur a ni lawm ni rawn tih khan awm a, kha nen kha chuan a inang lo a nia.